Tihian kan han sawihawkna bul han tan nghal mai ila. Hei Pia Mawi tuikum bialah kumin Sanghnih 23 inthlanpuiah in ding dawn a, campaign te in nei mek tih kan lo hria a, hei i tul hle tih te pawh kan lo hria a. Chhiatlanga Chhiatlang South VC member i nih chhoh dan vel te leh i nih lai kha mi i nih hnu atanga hemi ngaihtuahna hi lo piang niin ka hria nangmah ah. Khalai bawr vel atanga a remchan dan angin kan sawi ho dawn em niang nge? Hei tun hmaa tuna VC ka nih hma pawh khanin ka rilruah chuanin khawtlang hi ka vei ve lutuk a nih chu chhiahtlang awm vak lo chung pawh khan ih ka vei lutuk a. Mahse tih thei ka nei lo a, ih tlem azawng hei department ah te thian tha ten hnathawh tur chhe te te ka dil te min han pe ve thin ta contract vel te tikhan hma kan la ve a tlem te te ang khan chuan VC ka nih hma khanin Chhiahtlang High School kawng step hi ka vei tawh a nih chu khami ka vei a kha eh VC ka nih hma chuanin proposal te tikhan ka siam a. Dilna form, application te ka siam a, amaherawh chu mim hetia keimahni ang tawpah kha chuanin hmuh theih kha a ni lo aniang chu ka hmu ngai chuang lova siam na tur kha. Chuan VC ka nih kha, khami ka vei a kha ka vei chhunzawm a nih chu. Chhiahtlang High School step kha 10,175 kum a siam kha. VC aw ka nih hma 2020. Pakhat thleng kha siam a ni lo nih chu. A rei tawh zia chu thangkhat lian ah pawh chu keini te pawh tih hi kan ni tawh ta. Kum 30 chuang tawh a nih chu. 30, 40 chuang tawh maw? Ka tiang kha a ni ta nih chu. Tah khanin kut thlak kha la ni lo ta. Keimah khan Kei chu Treasurer ka ni ta. Umm, VC ah chuan. Aw, VC ah chuan Treasurer khan ka awm ta. Keimah sil hmang khanin ka zu dil ta nih chu. Tah khanin ih hei Minister kha hnenah khanin recommend na ka ka dil a, min lo recommend sak ta. Tah khan Pu Chhante hian min lo recommend sak a. Chuan eh department lampang ah khanin ka kalpui ta, director hnenah khan ka sawi ta a ni. Chuan tihianin a hmaah eh office ah khan ka va lut a, ka dil ta, hei theih tawpin theih tawp khanin ka va dil ve a ni. Ka dilna a thlalak te kha ka keng a, tikhan ka hmuh tir a, ani in hetiang em em a VC ina Ih mahni khua hmangaih hi ka hre ngai lo. Chuvang chuan a ti higher leh high school kawng kha a ni ta maw? Kawng chhe lutuk ih nakinah pawh thlalak in hmung a, tah chuanin eh hetiang hi a nia, chuvang chuan hei hi ih theih tawpin tian hma kan la ve a tih ngeina awm si lo va ka tia, hei i hmaah hianin deal an tam lutuk, application saw saw chuti zat saw awm a tia tiang vel kha awm a nih chu ka hmaah khan maw tiang vel kha tiang ur heng ho hi Tianga rawn dil ho hi nih hi a tia, aw keini chu chutiang kha tiang chuan nia ka ti tikha ka dil tang tang ta ka tawngkam thiam tawk kha ka thiam lo ania tawngkam kha maw tunah pawh khan ka thiam lo em hi chuanin tikhan ih director chuan hetia anga VC ih khawtlang tana thahnem ngai hi ka hre ngai lo chuvang chuan a pahnih hianin ih a repair chu In khawih dawn nia, ka pen chu a ti ta ni chu. Tah khan ka lawm lutuk a, ih ka dilna ka Pathianin sang a, tichuanin amaherawh chu unit an inrawlh dawn a nia, ih a tia, nia pawi lo. A thawktu tur atang khan. Aw khami ih aw siam repair tur khan sum a lo kal chuan ih Unit an rawn inrawlh dawn a ti mi chu chutah chuanin a rawn inrawlh rawh se a pawi ka ti lo ka tia. Min tanpui mai lo i zo teng a ti rawh rilru tha deuh khan mahse. Nia a pawi lo ka tia kei chuanin ka hmu lo ber kha ka hlau nih chu a chhan chu high school step thing hlut hlui lutuk tawh kha aw siam that kha ka duh tawp ta nih chu chutah chuanin ih Work order rawn chhuak kha unit khan buai ta nih chu. Unit kha a pahnih khanin nuai thum pawh tling lo vang a nih chu maw repair tur khan a zat chiah kha ka hre chiang tawh lo va. Khami kha tikhan mla an phone a khan an buai ta mup mup a nih chu. Tah khanin. Kut lo thlak suh se, engmah lo ti suh se, te hmanrua ka lak te khan min lo sawi sel a ti khan min sawi na tur ringawt khan ngaihtuah a ni. Tah khanin ka rilruah khan unit te hianin ih kan khua chhiahtlang khaw chhuak maw chhiahtlangah pawh ih hei kan tet kan u u leh deuh te an ni vek ta a ni. Ih chutah chuanin kei chuan engmah ka sawi lo va. Ka rilru khan na ve lutuk a mahse engmah ka sawi lo, ka ngawi reng a, chuan an duh duhin rawn ti sia mahse a hunah tak ka tawng chhuak ang ka tia, ka ngawi char char a nih chu. Chuan amaherawh chu eh tikhan kan madam Faki hianin kan head hian maw high school head hianin eh a hetiang chuanin a dik lo a tia, kan mla bulah khanin hei hi chu eh amah ina VC a nih hma tang tawh a ve nia. Amaherawh chu a siam hna hi an rawn pe thei si lo va, tunah VC ah ti hian an hmu thei a repair hi. Hei hi chu board committee kan in kan rel a, ama kutah awm rawh se, amah in hei enkawl vek rawh se min ti ta a ni. Managing board in, school managing board in maw? Aw, school school khan board tih kha tah khan VC te hi north leh south ah min tel ve ta maw VC ah khan pahnih kha kan tel ta. Tah khanin amah hianin kut ken vek rawh se hetianga a bul hetah ih sawi chhuaktu zawng zawng hian a nia engkima bul kha a bul tantu a nia ama vei chhuah vek a nia amahin ti hian enkawl se an tih avangin ti khan ih ka enkawl chho ta ka siam ta a ni repair chu. Kei chuanin sangkhat zawka 75 a an siam kha tunah hianin ih a bala a chhia a amaherawh chu repair a ngaih chu maw khami kha Ih ka hma mi te khan in that deuhin kha ti thleng pawh a tha awm thei a kha, chhe deuh a siam kha ka duh lo nih chu. Chuan a pahnih ah khan sing hnih hi ka hlawh ve ngem aw ha hman ah khan ka kal vel na te ka insem vel ah khan maw sing hnih kha ka ta sen a ran ah khan. Pi a mawi kha lah khan work order kha tu hmingin nge rawn chhuak? Hei chu school board hmingin aw aw tah khan mahse committee ah khan tikhan ka kutah an dah ni mai ta maw chuanin Kan madam pawh khan a sawi ta, hei hi a tia mla bulah pawh khan a sawi a, chuan tikhan ka kutah khan a awm ta a ni. Tikhan estimate ah chuanin rawng te pawh hnawih loh, hnawih kha a awm tel lo, mahse rawng te pawh kha ka hnawih vek a rawng ruah sur a, tel lo te kha ruah sur a ih tuina a tleu fai mai mai lo tur rawng tha te kha ka duh ta, tikhan tun thleng hianin a la nal a nih chu, chu a rei tawh ta, sanghnih Ngaw rawh aw, 2021 kum tawp lampang nge ang kha niin ka hria kan tih kha maw? Chung vel chu ni ta. Khat atang khanin ih party unit ho rilru kha ka hmu chhuak ta nih chu. Chuan ka rilru hi na lutuk a nih chu. Ih ih khawtlang hmangaih a ih ram hmangaih lo tu tan chuanin hriat thiam pawh an hrethiam lo maithei ni. Amaherawh chu Kei chuanin khawtlang kha rilru leh tih tak zetin ka chhungkua ka hmangaih ang khan ka hmangaih a, khami kha unit tena hmangaih miah lo a, an duh chuanin a dang hetah retaining wall ih footpath te maw side drain te siam tur dil tur a tam lutuk kha kha zu dil se pawisa an duh chuan chuan engatinge keimah ina hah taka Aizawl kha vawi engzat nge ka kal khami tur kha ka zu bei nasat ve zia kha maw chu chu a tawi zawngin ka sawi nih chu. Nia, kha khan kan lo tla zep lawk ang a, hemi kan political party tena kalphung an nei lai kha tah khan a rawn langin ka hria maw. Khawtlang hmasawnna tur hna hi a thawktu tur dik takin thawk lovin i Political party te hian an unit te duhsak nan khan an hmang thin a ni. Khami chungchangah pawh ni chiang hleng ka hria maw tuna i rawn sawi pawh khan. Chutah tak chuan unit system i hi a hnawk zia rawn lang ta a ni, i rawn sawi chhuak ta chiah a ni. Kha kha tuna kan political party te kha an hri mai vek a ni ta a ni. Chu taka chu i duh lo tih na ni ta tunah khan. Aw i maw khalai khanin ni chin ania ka sawi kha kan aw ka enge ka sawi leh duh ka la sawi zawh lo chu tikhanin ih kan enge rilru na deuh khan ka awm ta a ni takhan engtin nge ka tih ang aw Lalrinmawii hi. A block thei na na kan block ang an ti ta. Chuan unit in a nih chu kei chuanin an sawi kha min hrilh chhawn a nih chu maw. Ka bulah engmah an sawi ngam chuang lo ta. Chutah chuanin min block, ka inngaihtuah ta min block dawn chuanin khawtlang tan hian keima sil hmang khan application proposal engkim ka theh lut hnem sia aw eh khang zawng zawng kha min block dawn chuan engtinge ka tiang engtinge ka chet tawh ang tunah pawh kan hmuh sa pawh tiang hian a nih si chuan eh min block zel dawn chuanin engtinge ka ti ang aw ka ti ta a ni. Chutah chuanin ih khei mi bulah hian kei chu ka thil hi ka sawi ve vak ngai lo va, chumi tumah pawh chuanin ka rilru na lutuk kha Pathian hnenah ka tawngtai a, zan mut thei lo te hi ka nei vak lo va, amaherawhchu khami zan kha ka muhil thei lo nih chu, a chan chu hruaitu unit heta kan lo dah ve khan khawtlang an hmangaih lo zia leh keini khawtlang hmangaihtu mipuiina kan an duh a min thlan tling kei te phei chu independent a nia mipuiina khawtlang tana thawk thei turin min ngai a min vote tlin ka ni ve a tah khan min dahna kha a sang ve a ni chuan mipui khan min beiseina kha a sang a kha kha tihpui tlin kha ka duh ta a nih chu khami ti thei lo tura ka awm tur kha ka rilru khan a bawk si a chuan Thil pathum a awm a ni. Khawtlangah hian ka ti. Ih, hei tia ka kut zung tang hi ti hian a ni ta. Hei hi ih mla hi bial chhungah hian khawtinah hian number one emaw ka lo ti thin a. Unit hi number one an sang ber a nih chu. Unit hi number one, block leh unit group hi maw number one an ni. A dawtah chuan mla, a zawtah VC, VC te kha chu khuak an awm. Aw, khawtlangah chuanin mla chuan thu a rawn nei ang, amaherawhchu khawtlang nu leh pa chan chang kha chu VC te kha kan ni ni. Chuan amaherawhchu kan lalna kha khutah awm ta daih a ni. Kha kha ka zu hmu chiang lutuk a nih chu. Khami ka zu hmu chiang lutuk a kha. Aw, ka rilru kha a na lutuk a, ih hetiang hian a ni maw party hi an lo awm thin. Tiang hian ni maw party hi lo kal unit hian hetiang hian ni maw kan than mawh bawkna hi unit a lo nih hi ka ti ta maw umm chuanin tah khan ka tawngtai ta Lalpa engtin nge ka ti a unit chungah engtin nge ka awm ang aw ka ka enge umm aw ka thil tum lian ber chu unit chungah khan engtin nge ka awm ang chumi awm thei tur chuanin Engtinge ka ti ang ka tia, mla kan ngaihtuah a, mla kha unit hian an duh duh an ti kawi a ni. Aw, hetah kan bial chhungah pawh khawtinah an duh duh an ti kawi a, a thuneitu chu unit an nia. I mla in a duh a kha va duhsak ve dawn se unit rem tih lohna chuan a thei lo. Silpawlin tak ngial pawh unit sil kal tlang lo chuan pek thei lo. Khatiang zawng zawng a nih vang kha ka thil tum dan nen khan a in ang lo ta lutuk a, tah khan ka rilru na lutuk kha ka tawngtai ta a ni. Mla ka ni angai i party mla ni lovin mipui mla ka ni angai aw independent a mla hi ka sual angai nih hi ka tia kei hmeichhia ve mai kha engmah ni lo politics ah kan zuang lut ve dek dek a term khat pawh chelh hmain aw mla han fight te kha chu ka zak ve anih chu kei lah hetah dei kilkar a mi mi rethei fa maw mi harsa i Aw, hmeithai fa ve mai kha. Ih, mi nengah mah min ngai dawn si lo va ka tia. Eh, chutah chuan amaherawh chu Pathian ka rin chhan a, Pathian hnenah ka tawngtai ta. Tikhan khawtlang chhanna tur te, mi harsa, mi rethei, hetah dawm kang ni tur chuan independent a mla hi ka fight a, ka tlin ngei a ngai. Chuti lo chuan ram hi engtikah mah a thang lovang, hma a sawn lovang. Chuan unit khi an hnawk zia kha chu chuan dah nil kha ka tum tawp a nih chu unit kha. Tunah hianin independent a mla ka tling a nih chuan. Mipui leh mla inkarah inkarah kha tih kha awm dawn lo tih awm ve dawn tawh lo a ni. Aw unit kha chu mipui ang khan an awm ve mai mai tawh dawn a nih chu. Aw kha kha ka duh a nih chu. I enge ka duhna chhan tih chuanin unit thurel dan, khawtlangah an hnathawh dan, tunah hetah nuai thum man lo awm se engzat nge kan hlep thei ang? Kha kha an an hmuh rual uak order an hmuh rualin kha kha an rilru a awm hmasa ber a ni. Chu chu ka ni lo pawn ti mai thei a ni chiang lutuk. Chuan an thil siam reh reh hmuh tlak a awm ngai lo. Kum khat pawh hi a daih ngai lo a ni. Khatiang kha a nih vang khan engati nge kui Khawtlang hmangaihtu ni lo party unit kha kan la dah la lang. Chuvang chuanin i independent. Kha chuan yma te, ngo tinreng MHEP engkimah ih enge game and sport lamah pawh GSA te hotu te hruaitu OB te khan umm khang khawtlang khaw tinah khanin ih GSA te khanin khawtlangah hna an thawk tawh dawn a ni. Aw tunah entir nan ih GSA kha Game and sport lamah field siam a lo ngai ta a ni. Unit in an va khawih a, chhe deuhin an khawih a. Aw khatah khan chuanin mipui independent mipui mla ah kha chuan field siam a ngaih pawn game and sport lam OB hruaitu te ho khan an khawih mai ang. A chhia in tuman an siam dawn lo. Aw an thawh belh duh, chawi belh pawn an siam duh ang chu maw. Hlawh lampang chu ka ngaihtuah tawh dawn lo a ni. Chuvang chuan khami ka duh vang khan huaisen takin independent in ka chhuak tang ang. Chu chu ka tum dan a ni ta nih chu. Independent tih kha chu party behchhan ni lo. Behchhan ni lo. Aw party atanga in la hrang aw mahnia i independ tawp kha aw. A sap tawng lai ni vang khan eng emaw han nge ni lo hrethiam lo kan awm takin maw. Awm takin. Aw nia a tha khawp mai kha lai kha. Nia, tuikum kha. Aw, tuikum bik kha. Aw, khatia ka rilru ka put takah chuanin ih hei bial chhiahtlang khua te kha a ni tawh lo ta a ni. Keimah khan kan ngaihtuah mutna kan ngaihtuah ih bial chhung zawng zawng kan en a, list kan en a, heng zawng zawng hi Awpa nu leh pa chang chan chang tur khan tuikum bial chhung khua mipui te kha ka awp zo angem engtinge ka ti ang ka tia ni. Mahse awp zova ti thei tur khan ka rilru ka siam a Pathian rin chhanin chuan eh huaisen taka ka chhuah theihna pawh a ni ta ni. Chuan tun tumah chuanin mla a ni tawh ta ni. Chhiahtlang khua VC ang lek kha a ni tawh lo ta. A zau tawh ta. Khatah kha chuan bial chhungah khanin I theihtawpa hma la tur khan unit kha kan dah tha dawn ta nih chu independent hmang khan. Mipui tan pawh eng nge ni tunah chuan mla te nena kan inkar amaw sorkar nena kan inkar ah hian heng ho hi kan i ruling lai i ti mai teh ang ruling ruling unit ho hi an awm tlat mai a ni hei hian kan inthian thatna tur sorkar nena kan inthian thatna tur pawh i dah lo ni chiah chuan maw mipui leh Harsatna pawh neiin emaw, mamawh te emaw i sorkarah te, mla te emaw an thlen dawn ta pawh ni ila, anmahni kal tanga kan tih zel kha ngai ta a, chu chu khalai kha a ni kan ram u tan lai tak chu. Chuvang chuan mipui mla kan neih theih dan tura hi kan ram ina i eng emaw kan hmah fak chu niin ka ring tih chuan maw kha kha eng emaw change a kha kan mamawh tak meuh a ni. Entir nan party eng Mla a lo nih kha chuan mla fund te pawh kha ama unit kal tlang lo kha chuan an ti hleh thei thei lo a, that tak a tih a tum pawh khan Dan ah chuan phal loh ni mah se phal loh ni mah se la aw kha kha a kal tlang leh dan lo khan kan ti vek ta maw aw chuvang chuan independent mla kha chuan thil dang development dang chu thuhran pawh ni se la Khami mla fund ringawt pawh khan thil tam tak i ti thei dawn tih nan chu tawrh a. Nuai nuai khat pawh hi tangkai deuh hman chuan an hlut a hman thiam chuan a tul a a nihna tak tur dik taka hman chuan nuai khat pawh hian thil ropui deuh a ti thei a. Teh reng mai eng nge ni hman thiam leh thiam loh kar hi ni ber pawisa hi chu maw kan hman tangkai dan a zir a kha ni ber mai tam tak pawh ni se ho lam mai mai a kan hman ral kha chuan awmzia chu a awm a. Dik chiah lo. Nia, mahse la unit kha mla tlin nan khan an tangkai bawk sia tawrh party tan chuan. Khalai kha. Aw khalai kha ti khalai kha khalai kha khalai kha ngaihdawm dawn riau in mahse unit tel lo chuanin a tlin theih loh hian lo ti ve ta party ah pawh tikhan inthlan lai chuan a nih pawh a ni hrim hrim ta unit ho kha nia khatia an lo tangkai ve a ni a a lo eng nge ni lo huaihawt tu atan te pawh khan nimahsela Ro han rel takah khanin development mla tha tak khanin han tih a duh anga han tih an tum pawh khan a hnawk an lo ni leh thei ta tihna a ni maw? Hetiang chu chu Pu Duhawma sawi kha dik ve deuh mai chu maw? Sorkar tibuaitu chu party mite a ni hi tih dik ve deuh chu. Sorkar hnuah tawh chuan inthlan lai chuanin tangkai tul tuk ta maw? Mahse ka tia hemi ngaihtuahna hi chu mipuiah hian hemi unit system duh lohna chu mipui chuan nasa tawhin ka hria maw? Tunah pawh Pi Amawi te pawh chhiar tlangah Independent candidate in an ding ta VC a an tling nawlh mai ni. Party ina party ina an welcome miah loh i tling lo ang tih kha a tling nawlh mai ni. Chuvang chuan Pathian rinchhana i kan duhna tak tak thinlung kan lantir chu mipui pawhin an hai lo ang, tuikum mipui pawhin an hai lo ang. Ami vang khan party te hi chuan an chak hnan ber an ngaih chuan unit te chu a nia. Mahse mipui hian kan hlip tan mek niin kei chuan ka hria. Engemaw lai khan Synod pawh khanin unit hi tih bo ni se tih ang lampang deuh hlek kha an sawi tawh awm tak a sin Emaw ni e khalai kha unit unit tih bo dawn chuan independent mla, independent minister, independent CM kan nei a ngai. Chumi tur chuanin mipuite kan pawimawh a. Mipuite kan pawimawh. Chu tuikum atangin bul kan tan dawn lo. Tuikum atangin bul kan tan ang a, keimahin hma ka hruai ang a, chuan. Khat eng nalh kha support ang che ang maw? Hma ka hruai ang a, Chhiahtlang VC i hmeithai pa kha chuan engmah thiam ka nei chuang lo, amaherawhchu i tunah pawh hianin ka tia ni e, tuna hei party a. In candidate ho hi VC ah han rawn lut ve phawt rawh se aw, V kha VC kha ni ve phawt rawh se, an khuaah khan VC han ni ve phawt se la, party hian lut party luh chila mla in candidate hi an duh ka ring ngai lo aw, amaherawh chu VC nih ringawt pawh hi a ni lo va, VC pawh kan inang chuang lo a ni, chuanin hetah khan kan eng nge Kan i kan hma eng nge ah khanin kan bek ve lawk ang a, aw ka sawi duh pakhat leh chu VC satliah mai mai ni ta ila aw VC a hminga VC ni ta ila tun ang tun ang mla in candidate duhna rilru hi ka pu miah lo vang aw. VC lo ni lo ta la Mla candidate kha i lo Ni lovin VC satliah mai mai. Mi mi VC member satliah mai mai nih te chuan a har hlei nem. Awm ve mai mai. Aw awm ve mai mai ila. Thahnem ngai miah lovin te an awm ta ila. Aw ka tihna a nih chu. Chutah chuanin tun ang dinhmun independent a mla ka fight duhna thinlung hi ka pu ngai lovang. A rawn chhuak lovang. A chhan chu khawtlang ka hmangaih alawm. Engvangin nge independent ah khan ka dinna chhan? I party in min duh lo aw. An zavai in ka dil. Mnf pawh Congress pawh ZPM pawh ka dil a min duh lo. Ka tlin tawh hnuah min rawn sawm leh a. Ka duh tawh bik lo a nih chu. An party ni tur khan min rawn sawm leh a. I kei chuanin khatah khanin a tirah chuan kei pawh ka la hrethiam bik lo. Chu an party khanin Zpm party khan min lo duh ta sela, zpm in ka ding mai dawn a ni. Chuan tuna ka mla ka fight tumna rilru pawh hi ka put ka ring lo. A chhan chu aw party ah khan awm ta ila, party i mit party chhung unit mit mei ven nen maw VC te chuan unit mit mei kha an veng tel tho a nia aw. Chuan Tah khanin keimah ah khan i huaisen taka ka va fight theihna chhan pawh min lo duh lo. I chu chu ka tia ka ti lo thei lo va, Pathianin tuna mla fight tura min duh chu helai atanga ka lo dil a, min lo duh lo te kha Pathian remruat ka ti nih chu maw? Kawng vek. Amaherawhchu Kristian nun hi A kawng hi a chhuk tho a ni. Aw a changin hei ka tlu a changin ka ding a tih ang deuh khan maw ih tikhan keipawh ka kawl ka kalkawng VC heni ka line kha a hreawm tak tak ka tawng nasa a ni sawi chhiat a tin reng nen maw khatiang kha amaherawh chu ih kan hma a number one a Pathian kan dah chuan ih kan tlu mual pho ngai lo. Aw, i Pathianin min veng a, tikhan ka ding lamah ka vei lamah tikhan min veng a, chuvang chuan tun dinhmun hi ka ding thei phah ta a ni ta. Tuna pui deuh ka rawn hmuh chhuah cha chu i sawi tang chuan maw, engtin nan Independent VC emaw mla pawh lo tling ta se la, an tih hmasak ber chu ruling an awm theih dawn chuan anmahni party ah khan an va inpe mai thin a ni. Mla pawh maw nang pawh chu an lo sawm leh tawh ta che a, khamia Party zawm duh miah lo kha ka fak che a tha ka ti a. Engtin a party a lo awm sa tawh pawh Congress emaw mnf emaw zpm emaw an nih khan VC level ah pawh VCP te emaw ruling ah an va awm theih dawn chuan a inpe leh mai ta a. Nang chu kha mi i lo stand tlat a kha khatiang ang kha kan mla te leh kan lo te pawh hi leh VC dang te pawh lo ni thei ta ila. Thil pakhat ah chuan ta chilai khan sawi leh lawk ta ila i Piamoina Party te candidate ka dil a, i an eng nge ni tling lo tur a min ngai a ni a. Engmaw chenah chuan party te hi seniority a kal a ni ta a ni, unit a. La awm lo kha chu tiraw. Aw, Pi Piamuai kha entir nan i chhiat tlak a awm regular vak lo ta a ni entir nan. Chuan i ani hi chu a awm kha dang reng si a, mite pawhin an lo hre lo an lo theihnghilh tawh maithei. Party a kan senior ho hi party danah chuan VC in candidate tur te alawm. Khami seniority a kal kha mi vang khan kha te pawh khan lo eng ania an lo vawng te pawh kha ni maithei ta maw? Chu chu party kalphung ania. Kha vang khan VC member te pawh party in a si diar diar a tha tha a ni niam chu hriat lo a si diar diar khan rawn chawp chhuak thin ta. Kha taka kan rama harsatna kan tawh ni hian a lang maw? Chung te chu a ni ta a, chuan chu sawi leh sawi hnu kei chuan Pathian remruat kawngah ka ngaihpui vek mai a pi a mawi hi a lawm ka tia i khang zawng zawng kha i lo tawn ngai a khang chhiahtlang tana chhiahtlang south Chhiahtlang tana hmalakna tura hmachhawp i lo neih zawng zawng, i sawrkar i hawh zui zawng zawng te pawh kha, ang te pawh kha i experience atan khan, i tawnhriat atan khan Pathian lo dah vek zawk a ni. Aw, chu Pawimawh lutuk. Nia, chu ka tia maw? Ih, tunah hian Mizoramah hianin VC hmeichhia a bikin independent a ding hi tunah kan hun tuna kan term ah hian an awm An awm ka ring lo a Mahse keimah independent ah pawh hian maw chi hnih party a seat chang lo party a seat hei party mi ni sa reng si entirnan mnf te emaw zpm te emaw an lo ni ta a chuan anmahni party chhungah khan a lang ta a ni hei mla te pawh eng emaw kan hriat hi maw khatiang lungawi loh vanga independent ve ringawt te kha an awm ta kha kha chi hnih kha awm ve thei maw han Party support na hnuaia independent te maw? Keimah chuanin khawtlang khawtlang ih ka hmangaih a aw chuanin ih khawtlang hruaitu VC hmeichhe VC ni turah khanin kan ngaihtuah kual vel ta a ni ih Keimah tunge party atangin rawn chhuak awm ta sela tunge ka hneh lo tur awm ang aw te ka tia chuan ka dap kual ve a ni a ih huai tak huai takin confi takin independent in ih ka fight ta a nih chu chu a chhan chu experience ah pawh a tumah min tluk bik lo ang tihna rilru kha awm ve a nih chu aw chuan. Kei aiin an an thiam lo ka ti miah lo, amaherawhchu thil engkim an experience nei angai ni chu. Tunah pawh VC ah mla ni tur chuan VC ah khan eng boruak nge kan thlir thiam phawt angai, khawtlang kha engtin nge an inrel bawl, ih unit tho khan engtin nge khawtlang an rel chuan party hi Party pakhata ka lo lu ni chuan eng ang pawn party kha tha lo pawh ni se ka fak a ngai aw, kan pu te za vang pawn ka fak a ngai ni chu an chhiatna pawh kha ih ka thup mawi a ngai, khang kha kei chu ka duh ve lo ni chu, kei chu ni chu ni ni lo chu ni lo chuan dikna duh chi ka nia, a hma chuanin ni e Pathian min kaihhruai dan hi ka sawi lo thei lo a ka thil sawina piangah hianin umm. A hma chuanin hei hawt lutuk ka ni. Mi thil sawi te hi ka hre thei lo a nih chu. Chuan tunah erawh chuanin eh hei ka chhuah tan tirh lai phei chuan chu VC ka nih phei chuanin ka nih laia thusawi te hi ka sawi ngai lo tawp ta a nih chu. Thusawi kha ka duh lo ta. Hetia mipui hma inkawm te phei chu ka ti ngai lo tawp a ni. Chuan ka talent a ni lo ka tia. Chu ai chuanin lo ngawih a anmahni support tawp kha ka duh a nih chu maw. Chutah chuanin. Amaherawh chu Pathian min kaihhruaina chu mi hming te ka hre thei lo, mahse tunah chuan ka hre thei tawh lutuk a, chuanin I hriatna pawh tih thar in awm a nih chu. Tih thar vekin keimah kha siam thar chu i tian ka ka keimah kha ka danglam vek tih danglam hian ka awm. Amaherawh chu politician ka ni lo va, mi lehkha thiam, mi hawi zau, mi inzir sang ka ni lo a ni. I keimah pawh Thingtlang nu mawl ve mai ka ni ta ni. Amaherawh chu Pathianin ka mamawh tawk finna min pe. Step by step in ka mamawh tawk finna min pe a, helaia mi kha ka va hriat a ngai kher lo. Mahse helaia ka ka mamawh tur tawk min rawn pek kha ka duh tawk viau hrih. Aw, chuan mla ka lo tling a nih pawn ka mamawh tawk ram ka hruai thatna tur, ram ka enkawl dan tur A tawkin min rawn pe zel ang aw. Hete ka ngaihtuah maw? Inpe lai tak kha. Mi inpen pawimawh zia kan sawi eng nge ni ka rilru lo lang kan sawi lawk ang a. I i parliament ah te pawh hian an debate hi kan en fo a ni. Lehkha thiam tak tak, tawng thiam tak tak, sap tawng leh English hmang thei an awm fur ta a ni. Mahse khang zingah khan i eng nge ni i. Khang lehkha thiam tak tak zingah khan i ti teh ang. Mi inpe leh pe lo hi chu hriat tak mai a ni. Tawng thiam lo chung chung pawh a rawn ding chhuak aw, rawn ding chhuak a ka ti ang a, ka tih ho kha an tang an pawimawh leh thin a ni, ram dan hian an pawimawh leh thin a ni. Chu chu nia mi inpe tih lai takah khan kan rawn tui hnih ve chak chu maw. Chuanin nia i. Inpe hi pawimawh tawp a ni mai. I maw inpek kei chu ka thil tih tawh chuan ka zawng zawng pe chi nia. I inchhung chhungkhur Ka enkawlna ah pawh zawng zawng pe chi. Chuanin hei ih ni e, keimahni tuna bial chhungah hei a zau tawh ta nih chu tah pawh khanin ih kei hmeichhia tan chuan huphurh awm a, mahse Lalpa nen chuan engkim tih thei ni. Sam 37 na changah khan i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah la ti vek ang tih hi ka chang thlan a nia. Tuna ih Enge VC ka nih a tang daih tawh a ka chang thlan tawh a ni. Amah hian ka innghat tawp a nih chu. Chuan amah kan innghat chuanin kawng engkimah min kaihruai a, finna te min pe a ni. Chuanin nachina ih en sawi khan enge umm keimah kha ka ni tawh lo. Aw siam tharin ka awm tawh. Chuanin tuna ka campaign a tia kan chhuak hi kan sawi lawk anga ka campaign a ka chhuak hi kei chu independent hi chu a tir chuan an hrethiam lo nih chu independent kha an hrethiam lo. Ka kal tirh chuanin hei kei chu ka beidawng chuang lo a, a thih chu a chhan chu ka rah tawh nih chuan ka tih tawh nih chuan Champion kha ka tum tawp a ni. Chumi tur chuan enge ka tih tur Pathian hnenah ka inhlan a, ka tawngtai tam a ngai a, chuan hetah mipui te kha ka hrilhfiah an ngai alawm. Umm. Mahse tunah chuanin maw independent kha maw an hrethiam lutuk khi min hrilhfiah amaw tih zawk tur khawp hian an hrefiah tawh zawk a nih chu. Chuvang chuanin ih aw tikhan kan kalna te pawh tikhan an lo hriatthiam loh pawn kan hrilhfiah a tikhan anni chuan thiam takin an lo ih tunah chuanin Mipui mla tih khanin an hrethiam ve leh tawh thung ta nih chu maw? Hemi party atang khan aw party mla ni lo mipui mla mi zawng zawng tuikum bial chhung bial dang te chu ka va vei pha lo maw? Helai tuikum bial chhung ka sawi naah pawh tuikum bial chhung mipui zawng zawng mla ni turin ka lo chhuak ka tia aw. Chutah chuan independent kha an hrethiam tawh ta, tunah chuanin an independent nu kha ka duh, independent nu kha ka ṭan, a kalphung kha a ṭha ka ti. Aw, independent chu ih ka lo tling a nih pawn mipui mla chuan aw party mla kha kan ni dawn lo va, mipui tan kan thawk dawn a ni. Ih, chutah chuanin. Member hran nei chuang lo. Nei hruah nei chuang lovin, amaherawh chu khawtlangah khawtinah i hruaitute chu kha NGO an awm alawm, hruaitute chu maw? Aw, khawtlang, khawtlang nen khan tang rualin mla fund te kha thawh ho theih dawn ta, chu mai bakah sorkar atang te, state sorkar atang te, central sorkar atanga hemi I eng nge ni chhawmdawhna lo kal ang hrang hrang a chi te pawh kha mipui te nen khan a ngaihtuah tlan theih zawk dawn niin a lang. Thenkhat chu khatia nichina ka sawi ang tho khan Independent mla an lo tlin khanin tute party emaw khan sorkar siam nan khanin mla pakhat chauh emaw kha lo mamawh ta se la tikhanin an va zawm ta thin a an party kha maw khatia kha chuan i tum lo ang tihna I maw? Nia, tunah pawh hianin VC Independent ah VC ka ni ni lai ka ni. Amaherawhchu Independent chu kan hlu tawp ve ni chu. I heti lamah i party in min sawmna kan duh zawk zawkna kan kal thei. Tunah pawh hian ka tling a nih chuan i Congress emaw zpm emaw mnf emaw pawh ni sela Ka mipui aw i bial chhung mipui ten kha kha sawrkharna siampui rawh an tih chuan kan siampui mai ang chu. Siampui rawh tih kha chu thurawn kan kan sawi tak zawk chu khatah khan inpe ve mai rawh. Member fee pe a tunah example ah nih chu example ah mnf kha sawrkharna va siampui ta ila aw for example i Sawrkharna ka va siampui ta ni, ka va inpe e tihna a ni chuang lo va. An member ah chuan i va inpe lo vang, Pe lo vang. Independent ka la ni char char ang. Aw, ka hum reng dawn. Eng emaw ni ah i duh loh anga an awm chuan i chhuahsan leh anga. Duh hun hun a chhuahsan thei. Lungawi loh chuan chhuahsan thei. Chuanin VC ah pawh. Bial mipuite thu thu ni ve tawh lo maw? VC ah pawh hian tunah han ka awm ta. Independent tangkai zia hi ka hria a ni. Chuan tumah thlei bik kan nei lo. Hetaia ih tunah hianin ih lehlamah chuanin nia khawtinah hianin hei ih tunah pawh Party tin kan in candidate ta ni maw? An han in candidate a ti hian keini te independent te nen party bawk kha lo tling ta ang sela aw an party chiah an duhsak ang. Chu chu tunah pawh thil kal lai a ni ta a ni. Party mite duhsakna hmasa An party ah pawh maw unit helaia unit hruaitu te khanin Saw lai daih kilkara mi harsa pachhia a mnf lo ni ve tawk tawk pawh kha an va hre chuang lo. Heng laia an vuah leh vang, he laia an kuah phak chin bak kha an duhsak lo. Heti ka ti emaw, hei inthlanah pawh hian candidate ten sum an seng tam viau thin an ti thin a, mahse an sum senna pawh hi unit ah tho hian ning ka hria. Mipui tak tak hi chuan a eng vak kha inthlan inthlanah pawh hian an tel chuang hmin ka hre lo maw, an sum senna tam ber hi Party unit leh block tih vel hi niin ka hria. Chu chu. Ani leh unit khanin mla tlin nan khan enge than lo thawh ber tunlai ah hian media lo that tawh bawk si ai chuan ti rawh. Kha enge ni party tan an pawimawh tur ka rin thu mai mai kan sawi piang enge ni i ti hian kan party chu hei kan pung chak khawp mai duhtu kan an pung chak khawp mai unit te pawh piang zawih zawih a chuan sawrkar mai tur angin hei kan lang reng tawh mai a tia khami intam siak maw intam siak hmanga mipui va vau zam a khami hmanga sawrkar ka siam kha ni mai lo mi ka tia maw a chhan chu unit te hian enge tih tur ber tun ang technology age ah phei chuan an neih tawh chuan hmanah chuan Policy te, manifesto te ka ti ang kha hei chanchinbu te, TV te um that hma chuan ka ti ang lo theh darh tur takhan tangkai lutuk ta a ni. Chuan thlen inah te an i an party mi te thlen inah te ka ti ang lo dawngsawng tu tan that a. Mahse tunah chuan global village khawvel te pawh ka inti tawh a nia. Khami ni vang khan Pi Amawi a tin an Saidulak khua ah han kal ta a, a kal ni lah lah khan chitla kha hetah kan lo hmu thei vek tawh a ni. Chu chu nia sa sangha zakua sawmkua bawr chho vela kohhranin unit system tih bo an tih pawh kha a hun lai kha chuan i A la harsa a la harsa deuh hlek a, mahse tunah chuan theih tawh a theih tawh a ni. Chuvang chuan eng nge ni kohhran pawh hian khami kha han thar thawh leh zeuh sela aw han thar thawh leh sela hei Tun hi hun lai tak bul an aw bul an ṭan chho ta a tichuan i A lehpekah phei hi chuan thil hi danglam hlawk hi chu ka ring tawh tlat mai a ni. Tihian Pathian in hna thawk chuan kumin chhung lah lah pawh hian ram pumpuah pawh hian hna thawk thei kan duhna mipuiin a kan lantir phawt chuan hemi kan party system a hi unit system han ti mai ta ila mipui tan hian hemi hi a ni tur reng emaw tih hriatna hi a nghet em em mai a ni. Chu chu tuna kan thil sawi tam tak hi mipui hian an hrethiam lo mai thei a thenkhat hian Thenkhat chuan an var pawh viau tawh mai thei tawh bawk ta a. Chu lai takah chuan khalai a unit system lai a unit lai kha engtin nge kan tih bo thei ang, engtin nge kan tih bo dial dial thei ang tih laiah kha khalai kha han sawi let leh ta ila han sawi leh teh ta ila maw? Ni ka tia khami kha maw eh party a nih chu chuan unit hi a ding dawn. Pe pakhat party pakhat. A dan pawh a inziak kha a ni tlat a. Umm dan danah khan a awm tlat a nih chu. I mi party pakhat hian min rawn sawm a ni. Chuan chutah an rawn sawi ah chuanin party unit kan din ve dawn lo an tia. Anmahni kha unit an ni sa alawm. Ni sa e. Aw kan din dawn lo an tia mahse block an ti nge mahse kha kha chu ka hre chiang tawh lo a maw. Min rawn sawmna ah khan anmahni anmahni party a ding tur khan an tia. Chutah chuan ih keini chuan kan nei ve dawn lo, kei chu unit vanga hetianga ih independent a mla ding hi ka nia. Chuvang chuanin kei chu unit hi ka duh lo tawp a ni mai ka ti ta a ni. Chuan unit chhiat tur chuan independent chiah in a chhiat thei. Umm tunah hian eng party party chhuak thar a awm a ni. Party chhuak thar a rawn awm a tikhan an khaw tinah hian unit an nei vek. Ka nei lo an nih pawn hruaitu kha a tawpah chuan unit a ni tho tho. Chuan unit kan ding dawn lo an nih pawh an ding dawn. Chuvang chuan unit an duh lo a nih chuan unit hi kan duh lo a kan ning tak tak a nih chuan independent kha a ngai. Independent a nih chuan tunah ka tuikum bial chhungah ka lo tlin chuan Bial chhung khaw tinah khan unit ding tur khan awm dawn reng reng lo. Independent mla kha nih miau si vang khan aw danah khan a thei lo. Representation of the people act en tai la inthlan chung danah khan political party hmang leh independent candidate hmanga chung theih chauh a ni ta a ni. Independent candidate kha chu non political party ni lo kha a ni tlat a ni. Political party ah chuan an registration an han tih pawhin ECI registration an tih pawhin. I unit kha ni sa hrim hrim a ni. Member kha member chu zat kan nei tih kha inthei luh vek a, party structure zawng zawng thei luh vek a ngai a ni. Kha kha anmahni ina an phuah chawp ni lovin ECI zawkin khami kalphung kha nei sa vek a, khami avang khan party structure ah kha khami kha awm sa hrim hrim a ni, party rorel kha maw? Chuvang chuanin unit Unit hriat tur chuan independent kha a ni tawp a nih chu. Dan ang thlap in. Dan ang thlap in chuan dan ang thlap hian kal tur. Aw tikhan kan han sawi chhunzawm zel ang a, i Pia Mawi hi kan thla kan ngaihthlak tawh ang khan independent VC a i chhiahtlang South a tling a ni a, chuan a din dawn kha chuan party te khan an welcome vak lo tih thu te pawh kan ngaithla a, lo lawm lutuk lo va, mahse a ding ta a, mahin Tikhan an bei ta a, chuan VC an nih hnu khan mla te kha tianga chu chhoh an tum leh takah khan party te pawh khan an candidate tur khan an sawm hlawm niin kan lo hria a, interview dang aw mla turin mla tur tuikum mla tur khan mla candidate tur khan kha kha interview dangah te pawh kan lo thlir a. Khalai bawr chho velah khan an lo sawm hlawm che em mi? Party hrang hrang te khan. Sawm a maw? Amaherawh chu party chhung atanga mla nih kha chu ka duh lo. A chhan chu hetah VC atanga ka thil tawn ka hmu. Kan sawi aw kan sawi tawh khan aw. Ka hmu a, ka hria a, ka tawng a, a nih vang khanin ka duh lo hul hual a ni. Chuan an bei min sawm char char a, an beidawng A, pakhat mai pawh nilo, pahnih pathum an ni maw? Party pahnih pathum. Nang chuanin, nang chuanin mla a tlin hrim hrim a kha i em lo ta a, tlin hnua hnathawh dan tur party mla nih chuan i duh ang kha i thawk thei dawn lo tiin hriat avangin vote pawh chu i hmu tam zawk thei mai thei, party lian deuhah te phei chuan lo ding ta la, mahse la kha kha khami ai chuan tiin independent in huaisen takin i ding tlang ta a, ka thawh A chhan chu inthlanna tlin ringawt a ni lo, inthlan zawh hnu lampang kha a ni tih i thlir avangin, a piah lam ram kha i va thlir avangin tiraw ti tawh mai ang. Kha kha ka sawi chak Kha lai kha mipui lo hriatthiam phei chu a tling mai ang. Ih maw, kha lai te kha ka sawi chak leh zual a, nia, tawngkam thiam lo tak khianin kan lo sawi ve deuh ang a, chuanin ni e. Party mla nih ai chuan VC nih pawh ka duh zawk. Chutiang khawp chuan a chhan chu mla ka nih khanin ka hming tha dawn chuang lo. Party mla ka nih khan engmah i chak lo, a tha lo. I mla ka nih chhung khan ka term chhung chuan a term khat, term hnih pawh lo chelh mai ila. Tah khanin i mipuiin min sawi dan tur chu Engtikah mah eh ka hming kha a tha tawh ngai lovang, party ka lo hmuh dan a nih chu leh an nih dan a nih chu aw tuna ih kan mla minister ho an nih dan a ni, anmahni kha an sual lo, an tha lo pawh a ni lo, amaherawh chu unit bawk khanin ih an boruak kha an ti chhia aw party chhung bawk a nih chu aw chutah chuanin sum tam taka in hming that that zawk tuk te a nih kha maw. Chuanin tunah hianin Sum ka nei ka inti chuang lo a ni. Amaherawh chu kan keima sum cheng khat pawh i tumah an rawn la thawh lo. Kei Pathianin min pek a pawisa sum chhe te ka nei kha ka hmang ve a ni. Tikhan ih nachina kan sawi ang khan pawisa te chu hman dan thiam chuan daihzai deuhin a hman thei a ni. Tah khanin ih keimah in theih tawp ka chhuah a, mimalin hetah min rawn puiin rawn duh mah se ih nakinah an rawn in lak lulinna tur kha ka duh lo aw ka sawi hmasa ang. Independent ka duhna chhan chu tu pawh he tuna ka rilru ngaihtuahna zawng zawng ka din chhan kha ka ti thei dawn ta a nih chu. Mi harsa mi rethei pui a chawi kan kha ka duh a, ih party chhunga mi ni lo hei. An duhsak lo ang ni lovin kei chuanin mi zawng zawng heta tang khan party chu aw an rawn awm chuan heta tang hian ten an an tham thin a ni ti hian maw helam pang kha chu min hre tawh lo reng reng chuan ih kha kha independent ah chuanin heta tang khan dawm kar anianga ti hian kan awm dawn ta a ni chu chu ka duh vang khanin leh party awp ve na hnuaia. chet thei lova, i mi harsa ka thil tum ka tih theih loh dawn ai chuan mla nih loh pawh kha ka duh zawk. Tunah khan aw mla nih party nih loh law law kha ka duh zawk. Chuanin independent mla ka nih kha chuanin i mi harsa mi rethei te te kha ka pui thei dawn kha kha ka chiang a, a theih zia ka hria a, chuan a theih zia hi ka lantir bawk ang. Chuanin tihian Pathian zara ka lo tling a nih chuan mipui Behchhanin, Pathian leh mipui behchhanin ti hian ka chhuak a ni a, ka lo tling a nih chuanin ih independent hi eng nge a nih tih hre turin hma ka la ang. Umm ih bial chhungah hma ka la ang a, chuan keiin hma, Mandachina ka sawi tawh ang khan hma ka hruai ang a, chuan ih party mla lo ni ta ila, min sawmna ah khanin an sum hmangin campaign ka ni dawn a ni ti hianin, Chu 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 kan tiang a tikhan enge lal deuhin kan kal anga ih kan kan kalna khua ah te pawh thingtlang ah te pawh kan zinna ah te maw ah te pawh lal tak takin min lo ti ang kha kha chu ka duh ve lo a ni ih hei unit in an lo lawm a tikhan ih engkimah Hei Lalber ang khan an awm tawh anih chu, tuna ih kan mla in candidate ho te chu keini te chu kan ni hleinem ti hian kan va kal a, ih independent ah chuan mipui khan khawngaihna kan va dil a, an hriat thiam loh kha kan hrilhfiah a, aw chuan ih theih tawpin hma kan la a, tumah min rawn chiu au tu an awm lo, amaherawhchu keimahni independent that zia an hriat hnuah chuanin Kan thlen hma hmain min lo phone reng tawh a, aw chuan mi te ber pawn pi a mawi ti hian kan lo be thei ringawt che pawh hi kan va lawm tak em. I mla in candidate hi maw phone in kan be ngam ngai lo, mla kan mla nih hma hma atangin kan be ngam ngai lo, nang chu tunah pawh phone in kan bia che engkim i kan harsatna ah pawh buhfai thlak tur kan nei lo tih hial pawh kan thlen ngamna i nia i Chuvang chuanin nang hi chu kan duh che min ti ve ni chu. Chuvang chuanin i independent mla that tur zia kha umm party ah kha chuan a theih ve dawn lo a ni. Khaw pakhat kan kalna ah chuanin anmahni party te te kha an tlawh chhuak a. Keini chuanin aw independent ah chuan mi rethei mi harsa zawng zawng kan khawr chhuak vek khami tan khan nuam ka din. Helaia party luluk te kha chuanin i Anmahni laina hnai leh an duh duh kha an tlawhpui tawp ta a ni. I kha kha kei chu ka duh ve lo va, chuanin mla i tlin chuanin kan be phak tawh lo ang che a min ti a, kha kha khatiang tur kha ka in candidate lo. Kan inkawmna boruak eng atang hian mipuite pawhin a ngaihdanin lo siam te pawh kan beisei a, i tuna kan ram kan sawi tawh khan kan ram utan lai tak chu kan sawi chiang viauin ka hria a ni. I tuikum bial chang a ni lo, hemi kan Mizoram Puma politics a kan harsatna lai taka kha kan sawi viauin ka hria a, i hemi kan party system, unit system i ti mai ang a tawi zawngin hi kan harsatna Mizo i eng nge ni i kan hmu dan lai tak a ni tih kha chiang ta hle mai a. Kha kha chu chan eng nge ni rawngbawlna a ni tawh a ni, rawngbawlna tak tak an tawh a ni. Tin politics hi rawngbawlna a ni bawk a. Ni e. Independent phei chu sawi tawh ang khan maw Pastor pawh min campaign pui thei lo. Support sup sup chi. A Pathian thu i maw ka rilrua lo awm khemi campaign tura ka chhuak reng reng a, ka rilrua i ka inpek a, ka rilrua lo lang chu Bible ah khan Lal Davida te Solomona te pawh kha khawkhat ram ram hruaitu lawm an ni. Mahse Pathian nen an leng dun thei a, politics hi Pathian thu nena inkal an tia, inkal lo turin a tih thei a ni. Pathian thu taka a duh dana Bible nen kan kal chuanin i kha politics ah khanin kan bial chhungah khan hlemhletna te, dik lo taka rorelna te kha a awm dawn lo a ni. Aw, Pathian kha kan hmachhuan a, Bible thu ang leh a nihna anga kan kal a, tuna taka engatinge politics leh I Pathian thu hi a kal kawp thei lo na chhan tur aw a inkalh kan tia engvangin nge i a luan hmun thei lo na chhan tur kei chuanin aw kei chuanin i pakhat a awm tir ka tum. A inkalh a nih chuan ringtu tan chuan kan tel ve lo ni lo hial ta a ni. Chuvang chuan pawh khan a tum ber chu rorelna lam a rawn tum maw? Assembly House ah te hian Pathian lal ber ta se la maw rorelna ah hian Kohhran atangin chuvang chuan Pathian ram rawngbawlna a ni ta a, politics hi ram. Rorelna bik khawihtu ram rawngbawlna a ni ta a ni. Rawngbawlna ve ve kha a nia. Tuna kan han sawi a, ka rilru a rawn lang zawk, tuna rawn chawp leh chila lang kan sawi chawk ang maw? Pi Amawi bial te i ti tawh mai ang, i bial mipui te ka ngen duh, ngen duh ka rawn nei ta a ni. Tunah khan i rawn sawi chiang ta a, party mla nih ai chuan mla nih loh ka duh zawk i rawn tih taka kha enge chhan kan tih chuan i pa i bial mipui te i hmangaih vang a ni tih kha chiang ta reng a, khami lai takah kha bial mipui tui tuikum bial mipui ten an lo hriat a, mi chuanin a ka tlin theihna tur phawt a nih chuan eng party ah pawh awm ila mla ka tlin theihna a nih chuan an ti ta a, nang chu kha a let ling hlauh chu te Pathian thu nei hian a in ang a ni tihna tak rawn rawn ti fiahtu kha a ni ta a ni. Party mla nih ai chuan. Mla nih loh pawh ka duh zawk, independent mla hi ni ka duh tlat zawk, chuvanga party pawh va zawm lo ka ni i tihna taka kha i huaisenna kha nia Pathian pawn a hriain ka ring a, kha kha Tuikum bial mipuite hian lo hria sela, khatiang te kha ngaihtuahna tha tak hmang sela, a lo thlang tling ngei che sela tih kha Tuikum bial mipuite kan sawm tu ni. Thinlung entu, thinlung entu Pathian khan kan thinlung hi min fiah, hmuh fiah sak tur a ngai tai la maw? Ka tia maw? Chu party mla ni ta ila Tuna ka vision ang hi ka ti thei dawn lo a nih chu. Chuanin i tunah hian aw for example ka sawi rawk ang zpm mla ni ta ila helaia Congress i ka bial chhungah Congress harsa ve tak chhungkaw harsa tak kha ka va pui kha unit in an rem ti miah lo ang. Amaherawhchu independent Mla ka nih kha chuanin mipui ta ka nia. Zpm pawh ni se, Congress pawh ni se. Aw zpm pawh ni rawh se. Tuin emaw huap zo sorkar a tih ang deuh khan huap zo mla i ni dawn tih a ni maw? Chuan heta i chhungkaw harsa tak tak Congress a ni emaw, bjp a ni emaw, aw mnf a ni emaw, aw i zpm khatiah ang ho heta a thau sawk pha lo ho i ti mai ang, khang ho khanin an tak vek ka ni dawn ta a ni. Chutah chuanin mahse party mla ka nih chuan kha i mnf party atangin mla ka ni ta a ni. Tute tu mla nge aw party mla i mnf party mla ka ni tlat dawn. Helai mi te kha a theih tawh lo. Thik thu kha a chhe vek tawh a nih chu maw? Chuvang chuanin ka duh lo tawp a ni mai chu ai chuanin i party mla nih ai chuanin i tlin loh pawh kha a pawi ka ti lo zawk. Tia mawi maw? Khalai khan bel zeuh duh ka duh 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 ka nei. Hei tunah chuan tia kan ram politics kal dan han en chuan i kan awm lohna party an sawrkar chuan engkim sawrkar atanga tanpuina pawh kha dawng loh dawng ve loh tur a ngaih ngaihna hi kan nei hial niin ka hria a. An dawn tir loh vang a ni mai kha chu maw party tak chu. Aw i enge ni sawrkar atanga hamthatna kan dawn tur ngei ngei pawh kha Kan va beisei ngam lo hial khawp a ni ta ni. Mirethei in insakna Beisei ngam lo ve. Aw, mirethei insakna chungchang te pawh a ni anga, state sorkar mirethei insakna chungchang te hi chu state sorkar khan hran chu ni tho mahse tuna mi housing for all bik tak kha chu central i sorkar tih a niin ka hria. Khangah te pawhin ka inrawlh vek mai a, aw party mite induhsakna khan kan hmang vek mai ni khan a lang a maw. Khalai kha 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 Tuna i thusawi ka rawn eng nge ni a i ka rawn tui hnihna a nih chu khalai independent mla ka nih i party mla nih ai chuan tlin lo pawh ka duh zawk tih lai Tlin lo pawh pawi ka ti lo zawk kha kha vision kha mission dik tak a nih kha mission dik tak aw kha kha tah kha chuanin Pathian thu nen a inrem politics hi tih kha a rawn hnem nghet ta a a inrem lo hian kan kalpui sia tunah chuan Maw chuvah chuan Pathian thu leh hetiang kha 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 maw i ka sawi luh ka sawi duh lawk chu Pu Duhawma'n kalphung thar a tih chu tuna kan kalphung dah hi kalphung thar chu hei bak a kalphung thar kha a awm lo. Kha taka kha nia rawn chhuak tura kha a rawn chhuah ṭhelh a, nangmah hmang hianin meichher a rawn meisi a rawn det dawn nia nga tiraw? Nia meisi kha a ro that viau phei chuan a kang duai duai thei ni aw kum inchhung pawn. Kan han sawi takah te khan kha tawngkam te kan han chhehsawn nawk nawk te pawh kan nei mai thei a, khang khangah te pawh khan thlirtu te in min lo hriatthiam pui turin kan han ngen bawk cheu a ni. Chuan kan mitchim kha han mit phawt mai rawh se.